ที่ division ที่ตัวเตจิใบอุเลสิลเลนกอลิกันนี้Serchhip Vangkhuaให้เราง่ายทางSawrkar in kum som pariat le kum som li pali inkar-a angai pawimawh hmasak te hnena COVID-19 danna pek kalpui chhan ani hnuah voin atang khan Serchhip-ah pawh danna hi pek na thawh ve ani Sawrkar lai puin kum som pariat atanga kum som li pali inkar te hnena COVID-19 vaccine pek na kalpui chhan tura ruwa hmanna asiam hnuah Mizoram pawh ani min atang khan kum som pariat le kum som li pali inkar te hi vaccine pek chhan ani tun chuma danna peka hian mi pawimawh sang khoi tu te le mi pui ten an dor na sat te chu ngai pawimawh hmasaka da ni in Serchhip-ah chuan voin atang khan Serchhip CMO office main center heng ngai pawimawh hmasak te hi danna pek chan an ni voin khan chawhmalama Mizo Fed thok bank sang thok le post office thok te chu danna pek ni in chawhnulama retailer le supply department thok te bawk nu te sem le Mexican driver te chu vaccine pek chhun zom le an ni boka voin ani khatna hian kum som pariat chung lama ngai pawimawh hmasaka hian mi som sari te hnena vaccine hi pek ani vaccine pek na hi naktu ka chhun zom le ani anga media thok tu sang te auto rickshaw le taxi driver te PNE department thok te damdoi dor ngak tu te bawk nu te sem le PWD hnuah site thok te pek an ni don ba ka kum som li panga chung lam vaccine la lo tan first dose lak thei ani bokang Darkar somni palikal ta chhung khan Serchhip District-ah African Swine Fever lenna hmunah Vawk thi pathum om lein Serchhip-ah chhan hriatloh Vawk thi pakhat om bawk Serchhip-ah HN department ho tu te hnena atanga thu kan don danin Serchhip District African Swine Fever ASF lenna hmunah Darkar somni palikal ta chhunga Vawk thi pathum zinga pahnih hi new Serchhip mi ni in adang pakhat hi islungdar khua ami ani thunga Serchhip Vawk thi pahnih hi Vawk puitling ni in islungdar Vawk thi hi thlathum le thlariat inkar ani thung heti hian Serchhip District-ah ASF lenna khoparuka Vawk thi za chu somruk pakhat ni to in Vawk thi tamna ber islungdara Vawk somni pali thi to in new Serchhip-ah som panga an thi to ani heti lai hian Darkar somni palikal ta chhung khan Serchhip District-ah chhan hriatloh Vawk thi pakhat omin hei hi Serchhip khua ami ani he Vawk thi hi rapid antigen test mangin African Swine Fever test nei ngal ni ma se ASF shi ero mu ani lo thunga Serchhip District-ah chhan hriatloh Vawk thi hi khoparuka som paruk om to bokani Serchhip khawpui chhunga African Swine Fever avanga Vawk thi an om to avangin Vawk sashal le thon chwa chungchanga khwa kherna siamani hemi chungchanga hian Serchhip District Magistrate lelmuan sang ralte chuanimin pia khan thu chwa siamin tunlai hian Serchhip District-ah Vawk natna shri African Swine Fever ASF alen mek thu le he shileng avanga Serchhip District mi puiten buaina le har satna kan to lo nan khapna thu pek po chu ani to thu atar langa Serchhip District chhunga thei to pa in vena le malak na akal chungin veng le khochen khat te chu shilen na mun affected area Sawrkar in apuan ta ka wangin heng veng new Serchhip le chhiatlanga te hian shileng ti to pani thwai thei nan le kaidar le zel tur ven nan khawle zuala khwa khirna dan kalpui chula wangin section 144 of CRPC 1973 in thunei na apek angin new Serchhip le chhiatlanga Vawk dam le damlo tal le zor khaptlat ani thu le Vawksa le Vawksa atanga thil siam reng zor lak lu le lak chwa khaptlat ani ti atar langa heba ka hian Vawk thi an omin 18th department mithiam teron chunga ti ral turani thu atar lang bawk he thu pek hian order chu ani atanga thlahni chhunga huamanga he thu pek zom lo chu section 188 IPC dan mangin shem thei an ni ang Serchhip District-ah Vawiin thleng khan COVID-19 shikai zali somriat panga hmu chhuani to in anzinga zali som pathum te chu enkol dam an ni to shikai enkol lai somsari pakhat an omek Serchhip CMO office atanga thu kan don danin Serchhip District-ah hian Vawiin thleng khan COVID-19 shikai mi zali somriat panga hmu chhuani to in heng atang hian mi zali som pathum te chu enkol dam an ni to tuna hian shikai enkol lai somsari pakhat la omin nuna chan mi pakhat a om to bokani Serchhip District-ah shikai enkol lai te hi nursing school CCC a somni pariat horticulture college Thenzola pahni PTS digital classroom a panga KVK farmer hostel not vanlai phaya pakhat 4C Serchhip-ah som pathum ZMC a paruk le home isolation a som paruk enkol me kan ni Vawiin khan Serchhip District-ah shikai enkol mi panga te chu nursing school CCC atanga chhuat tir an ni ba ka ZMC enkol mi pahni chhuat tir an ni bok
Vawiin khan Serchhip District-ah rapid antigen test mangin sample somruk pakua enfia ni in shikai pakhat mu ani a shikai mu chhuah hi keitum khua ami ni in shikai na hriatloh ani a Vawiin khan thunat laboratory a sample pali enfia ni in result hriat alani lova RT-PCR hmanga sample lak enfia turin ZMC a za som pasari thon ani bawk COVID-19 daw na konga malak na ata na inpe an omzela Vawiin lama COVID-19 daw na konga mantura motor tho an omba ka VLTF sang te chanpui na sem mani bawk Serchhip pian ivenga cheng alal hun siam chuan COVID-19 shileng do na konga malak na kalme ka achula piang man turin a motor bolero chu Vawiin khan Serchhip CMO office a thawh alal hun siam hi Serchhip sub headquarters pawimawh treasure na lo chel to thin ni in hetia nga shileng do na konga in pe an om chu an lom hle ti Serchhip CMO office a thok te chuan an soya he motor hi kong sang sanga tangkai taka an man thei don thu an soi bokani Serchhip East Block MNF te chuan Vawiin khan an huam chhunga village level task force sang tetlo in duty temamo apiang man turin cheng sang khat theu an plana Serchhip East Block MNF hian New Serchhip North le Darnam Veng VC inkar zong huamin heng chanpui na hlan tur hian an treasurer ke tlang than moi le secretary Bill Muan puite an kalani heng ba ka hian veng sang ami mal le pol ba ka ko shan te chuan an huam chhunga VLTF sanga shileng do na atan man turin sum le pai le thil dang an hlan State level subcommittee on Green Mizoram chu Vawiin khan thu khomin he hunai hian forest minister tjl ntluang chuan thingchiak phun tam aya phun chhuna piang hlo thling tura enkol chhun zom lam ngai poimo atol thu asoi State level subcommittee on Green Mizoram thut khom hi Vawiin khan an chairman environment forest and climate change minister nibok tjl ntluang kai shuain biak mu theina kaltlang ane ni a he hunai hian minister chuan thingphun chu hun binei ani avang le khotlai chi ani lo awangte kan tuina kiamzel le sikle sa in thak thleng na sa awang le kumina kumdang aya khokheng kan torai awanga kang meina satak chhuak awangin thingphun chu ngai poimo atul ti asoya EFNCC department chuan kumma sala matang khan thingchiak lian thale risel tak nei turin ma alak tho soin Green Mizoram Day phun tur tall seedlings abik taka ruwa man ani thu asoi heiba ka hian minister chuan phun tam aya phun chuna piang hlotling tura enkol chhun zom lam ngai poimo atul thu asoya kumina kumdang ain ruwa tui kan muhara kang mei po chuak na sa hle a kumina kang mei chuaka hian forest field staff ten kang mei thelna konga theito pan chhuwa thu soin khotlang mi pui tele NGO tenen tho na thatak anei awangin lom thu asoi bok nikum sang ni somni khan COVID-19 shipui awangin Green Mizoram Day hi kumdang anga man thei ani lova kumin sang ni somni pakhata po hian COVID-19 shipui chuan zia omlam apan thei lo awangin Sawrkar in COVID-19 dar tur aven na konga hin kai shuaina siam te bo chelavin district level Green Mizoram committee ten an mani district thewa ruwa man siam se ti in arelani MZP chuan mua lungthu village council ten Zoram medical college extension atana government primary school le government middle school building le ram health and family welfare department ne an peringot mai hi mak an ti thu le hria thiam har an ti thu an soi Vawiin thu chuan siam MZP General Headquarters chuan zirna hmun le ram te mua lungthu VC ten Education Department thu nei tu te voi khat ma po soipui lova an pe mai chu an thathiam lo tak zet ti soin School Education Director in Mei ni som panga amua lungthu VC te in soifia tura ati angeya in soifia tur le heram hi School Education Department kuta hlan lek le wat tura an phu thu an soya MZP chuan zirna tha kan nei nan le school ram hum him ani theinan thei to ba chwa zel don ti an soi bawk Mizo Students Union MSU General Headquarters point hetianga school ram ZMC tana pek hi Vawiin khan hmunah kalin an endik ti an soya mua lungthu khwa hian primary school panhi omen kho chhunga omzok hi zirlai omlo awanga rausan ani thule tuna zirlai te kalmek na zok chu falcon khwa ne na hanin rina hnaya om ani ti soin tunlai kan ram shileng ne na zirna in hon thei ani lo laya VC ten ram an lo pe mai ni alang chu poian ti thu an soya Mizoram hun sanga zirna hun ram te sat hek zonga thutluk na siam lo turin zoram tlang sanga khotlang shwai tu te angen bok
Sawrkar na thawh COVID-19 do na ata na poisa thawh verem chang lo tura in report tura ti chu Sawrkar na thawh te in direct avanga Sawrkar chanpui na ma ni hlo thawh rem chang thei lo te chin chia tum na ni thu Congress Party chuan an soi Voina thu chuan siama Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC chuan Mizoram Sawrkar ngen na nga Sawrkar na thawh ten COVID-19 do na ata na an ni khatlo an thaw tur chu buai pui me ka nei thu le Sawrkar na thawh te zinga poisa thaw verem chang lo tur te chu an department thowa drawing and disbursing officer DDO hnena in report tur ati an ne ti soin he thil hi Sawrkar na thawh te in direct ka vauna Sawrkar chanpui na ma ni hlo thaw rem chang thei lo te chin chia tum na ni ti an soya MNF Sawrkar poisak nei lo dan enin Sawrkar na thawh tam tak harsat taka khosave chok tele ni khatlo thawh verem chang lo te thawh kher ngai ti lo te po Sawrkar lo wangin an in report ngam don lo ti achiang hle ni an ti a tuklui donation ang zia zanga Sawrkar na thawh te an ni khatlo thawh tir dum na chu tha an ti lo thu le poisa thawh ve thei lo te in report tura ti na chu ti danglam le thwai tura Sawrkar an phut thu an soi bawk Nimina Trangkhan Mizoram akumsom pariata tranga kumsomli pali inkar te chu COVID-19 shidanna pek tran an ni a ani khatna mi sang khajali somli pali te shidanna pek an ni kumsom pariat le kumsomli pali inkar ngai pawimawh zual te shidanna pek hi nimin khan Mizoram hun sang atluang taka bulchan ni in State Immunization Officer Dr. Lalzomi chuan Mizoram chhunga District Pathum siaha Serchhip le scholarship ti lawa chuan vaccine hi pek vek ani thu asoya Sawrkar chin chia danin Mizoram puma mi sang khajali somli pali te chu shidanna dos khatna pek an ni a shidanna pek tamna ber champhai district mi zaruk pasari pek an ni a lunglei district mi zahni somni te shidanna dos khatna pek an ni bokani Darkar somni palikal da chhungin Mizoram COVID-19 shikai zinga nunna chan mi pathum om lein Mizoram shikai hmu chwa zinga nunna chan mi somni pakwa an om to ani Sawrkar thu choina tarlan danin ni zanda rukle minute som panga khan chuan oma kum som nga panga aizol chan mari west chu COVID-19 pneumonia wangin aborala chuan oma hian April ni som pasari khan COVID-19 shi akai ti hmu chuan ni in chuap TB le lung thalo nei ani a atu ka ZMC admit ani a April ni som ni parukhan ICU wa dalu ni in zan khan aboral zuita ani tukinda khatle achan vevel khan silal thanza mi kumsom ruk pasari tanshil chu COVID-19 pneumonia wangin ZMC aboral vele boka silal thanza mi hian April ni som parukhan COVID-19 shi akai ti hmu chuani in atuk April ni som pasari atangin ZMC dalu ani a ama hi zun thlum nei ani bawk voin chahmadar som pakhat le minute som nga khan silal zuya kum somruk pathum din tharveng aizol chu COVID-19 pneumonia wangin aboral vele boka tun thani sari khan shi akai ti hmu chuani in ama hi zun thlum nei ani a shi akai ti hmu chuani hnu hian ZMC IC wa dalu ngal ni in voin khan aboral zuita ani Mizoram ani khata COVID-19 shikai hmu chwa zat alatla hniam hlei theilawa nimin khan Mizoram sample sang thum zaruk somruk paruk enfia le ni in henga tang hian shikai zahni somthum pakwa hmu chwa le an ni a Mizoram shikai hmu chwa po mi sang kwa ain an tam to ani Nimin khan ZMC laboratory sample sang khat somsari pasari enfian in henga tang hian shikai mi somthum panga hmu chwa an ni a anwai hian Serchhip District-ah sample lak vek ni in shikai hmu chwa to nen in kom hnai na nei len khung sang lai vek an ni Nimin khan district sanga thuna laboratory sample zahni som paruk enfian in henga tang hian shikai panga hmu chwa an ni boka anzinga mi pathum te chu champhai district hmu ni in shikai to nen in kom hnai na nei an ni a lunglei district shikai pahni hmu ni in state pon atanga ron ho in khung sang lai an ni bok Rapid antigen test mangin nimin khan Mizoram sample sang ni zathum somsari pathum enfian ni in shikai za somkwa pakwa hmu chwa an ni a anzinga za somsari pakwa te hi aizol district shikai hmu chwa an ni a aizol electric venga shikai mi somni pali hmu ni in ramthara som pakwa le mau bawk tuithiang le Vawk le na som pakhat hmu an ni boka aizola shikai hmu chwa zing somriat pathum te hi shikai na hriatloh le chhui zui nga yan ni hengba ka hian Serchhip District-ah shikai mi pasari hmu ni in Mami District-ah pali lunglei District-ah pathum le scholarship longtlai le Saitwal District-ah pahnih cheu hmu chwa an ni bawk khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ani